zanina chuan Martial Universe kanen chunzom lenga episode masakhan season an lindonga thatum lain mi pakhatina ron chanti kan clear ho towa chupa chu first Nirvana face ve thawani book an dynasty boina midangana ron telve wangin season a chu thinarim hleya lindonga chuan makti taka lowenin anu dewa ron puitu chu asakei yana khani ti kha chuka demonic beast te point cultivation level sang takan thlen thei chuan mi khringan chang ve thei thawani yana chuan lindonga chu kai thowa thinrim takin engwanga a master chu lo se sangam nge ni season a chu zotani lindongan puitu nei le wang chuan season a chu thinrim zual hleya an pani chuna tha ve ve tur thua soibuk season a chuna stone demon kha samonin ava be pheitir leya maseye na chun har salo taka lo dangin hlataka lo vombo ngalani season a chu thinrim hleya maseye na pon ne thei main lindonga khana ron be phei ve leya a cultivation level pui demon le lindonga nan be ron ta ka chuan season a chura hne to lo hle ni season a chuan first Nirvana face lai kai ve to ma se lindonga le yen a chon tantun thiam em awangin vai khat po che ve man lo ani season an hne nu chuan yana lo him thei chu lindonga chu lom hleya chuti lai chuan diwa kha ron kal veya tiger demon khan ron puilo se chu an thi torin thua seibu hun kal to lo lang lein chen mo ten puk chunga yana le diwa te va ben tum lai khan blood essence petu tiger demon kha ron kal ve hlola chen mo te chu ron be thu diwa chuan a se ni silthan dan lindonga na khriat nu chuan tiger demon chu lom tho khila demon po chu ram hnoila makal bo vele ngal bo chumhnu chuan lindonga chuan yena chu en chiang vela mi khringa changto ma se ala tong thiam chi lowa lindonga master tia ko chuan lindonga chon chu tianga ko lo turina lo tivata first brother te ko turina tiani lindonga chuan diwa chu second brother te ko turina khilboka mase diwa chuan kumsa chunga dam to thulo sein first brother te ko aphuzok thulo sei veya chumhnu chuan diwa chuan engyen ti zelang plan anayem lindonga chu zotin lindonga chuan city gate le phota lo rota season na Nirvana pills parna bek chu lak sakin portal mangkhan an le ta ni sinron in thlakin moyan dynasty te anron lang veleya mi pakhathian an ho tu pa sikuna hena season na thi thua lo soya sikuna chuan second Nirvana face lo kai to ni no pangte lindongan season na that thei chu makan ti hlom hleya sikuna chuan ancient ki chungchang chu lo zot lein chupa chuan ki po lindonga chuan alak sak thua lo soya sikuna chuan dynasty khanga wanted lekha thon chuak tu ka tin lindonga athi na mo adama ron huai thei tu chuan Nirvana pills million khat an lo tur thwa soyani lindonga te ron lang vele in city kai tan logom towa molenga chuna information khriat then kha chu lo khil vein ancient secret ki chu palia om thua soya chungki pali te chu kim lo chuan
man lai treasure hlu tak tak omna hmun chu a hon thei lowa ma se ki dang pathum kol tu te chu molinga chuan a kharbik lo ani lindoka chuan man lai treasure an lak tumna chuan a ron zui ve don em molinga chu zota ma se molinga chuan a chaktok ve lo thu soin a ron kal ve ni chuan ati boi mai jok tur thua soya in mang tha in lindonga te chuan chuak le ya molinga chuan lo thlir liamin an dynasty te zawm na tur le super second join theilo chu lindonga kuta chawan nga to thua se ni lindonga te chu mun pakata hian lo cholin diwa chuan an nirvana pills nei ho manga lindonga join cultivate ani chuan nirvana face kai ve thei to thu lo se ya ma se lindonga chuan lo du lo in initial nirvana face chu kalkana first nirvana face kai ngal to patum thu lo se ya aum zia chu nirvana pills an lama mobile tinani chuti lai chun mi thren khat hi ron kalin lindonga chu lo nuya nirvana pills an ma mobile thuan soilai taka an nei bel theina tu ran lo kalwanga ni chung mi te chu tiening dynasty mi ten nia lindonga chu ron mana aluman nirvana pills million khat chu ron hle pan tu mani ma se lindonga chu vai khat puan khoi man main aveng him tu yana khana lo ne effect the ani yanan olsam takalo ne effect the wang chuan lindonga le diwa po chuan ti than lo ti hleya diwa chuan lompuina demon testic martial art technique chu peya rim taka injir turina ti zui bu lindonga chuan mi pakhat chu a mental power mangina khoya anaron pe chan chu zotin moyen dynasty ten alumanatan nirvana pills tam tak antiam wang ti chuan kha chuaka ancient secret ki dang pathum kol tu te chu zo chui ngalin iukhwan dynasty Honghuang dynasty te le moyen dynasty te anni thua soya lindoka chuan hun taman nei to lo ti kha thiamin a cultivation level chu a wa tangai don ani atuk zinga ron pe tu te chuan ron har chua chuan an nirvana pills be ka lo bo vek to wa lindoka chuan holhom hle ni lindonga te ron lang ve le in diwa nar chak na chuan lo hmangtang kai le ya an kalkonga chuan man lai hun hlui pakha thi wa thlengin diwa chuan a chhunga tang chuan nirvana energy tam taka feel thei thua se ni lindonga chuan a mental power mangin hona tumsi ngala ma se formation chu lo che toy ma wangin a mental power chuan na thok theilo ani diwa chuan ti dan lo ngai tu chuak lein a stone ruin power mang khan khole chin turina tia stone ruin power khan formation seto asiam thale thei thin ani lindonga chuan a stone ruin power mang chuan kap lein formation seto chu muang changina ron in siam thaleya ma se chu ti lai chuan tiening dynasty mi wanglia first nirvana face kai to le a ho te chun ron kala lindonga luman chu te lan ron tum ve thawani lindonga chun formation chu la siam that zo lo awangin yena chun lo chel khotlai tuma yena chu first nirvana face ani ve to wangin wanglia ho te chu lo ne effect theya chu ti lai chuan lindonga po chuan formation seto chu lo siam zo theya yena le wanglia kha an lo in be ve le mek bu anin be lai chuan lindonga khan a thunder wind chill technique mangin ava be ve thuta yena tenen chuan building chunglam chuan pan zui ngalani ngei chu sil chak tak manga ain kal le ngala wangin wang le chu thinrum hleya acham chuan vom ve ma se aron perlet le ngala a ho tenen chuan gate ve na sil chu ti chiat an tum zui ngal bu lindoka le yena po chuan no ring ve le ngala ma se diwa chuan lau thong lo tur ati in wang le le a ho te chau chuan ang ti kong mai in sil chuan ti chiat zo lo tur thua soya nirvana energy chuan zong tran ta ni pon lama chuan uang lia po chulo be dong ve towa a ho te zinga pakha chu manziong dynasty te le
tong khu dynasty te va kau turin atir ngal bo lindong ate chu lo lu thuk zelin an lu thuk paule nirvana energy chon feel na sa zuala holway pakata hian vakal phein lindong chuan makati hleya chumuna chon nirvana energy chu luyang deu na lo luang ani chuting ang hun mak ancient battlefield ta lo gom chu lindong chuan a kha thiam lo hleya diwa rim khena thatak chu faklein ang tin nge chung nirvana energy te chu a hip luanga ngai tuwa lui chu en kwal velin zuk zon thlaka tum dewani mase diwa chuan a lo dang fata chu nirvana waterfall a chuan a zuang thani chuan energy tamlu tuk chuan a thangal don baka pil spirit a achan ve tur thulin dong a chu lo khilbu lindong a chu hoi thain pil spirit an ti te chu zuk muwa diwa chuan nirvana energy te hipna thaber chu chumun lai tak choni thu sein lindong a chuan a spiritual power hmangina zuk khoya chu vele eng lo chuakin diwa chuan film khur taka in cultivate turina cha manifestation face atanga first nirvana face kai ngal top chu thilo samani lo tur thuwa seibu lindong a chu va thuin a in cultivate trana abul vela nirvana energy chu hip tran ta ni chuti lai chuan pon lama manjung dynasty te le tongkhu dynasty te chon lo thleng ve le towa an hroi tu te pahni po chuan first nirvana face an kai ve ve to ni an ming chu chen ko le he chu an ni ya kongkhar ve na sil chu ti chiata lindoka chu vamana aluman nirvana pil chu in seman tumani masen sen ki chu pakhat chau awma wangin achang turbera an buai hleya wanglia chuan chu teng soina tan chuan ala ma lutuk thu sein kongkhar chu ti chet pui phot tur le lindo chu tha pui ma sa phot turina tiani first nirvana face kai to pathumin an be ho ta ka chuan silpo choron chewata khun khogal to lowin achung rama chuan an zuang lu zui ngal pu diwa te po chuan kongkhar sil chuan ron ti chia tian lo kha theya ma selin to ka chula har theilo wangin an tin hun chu der thong hle ni chuti lai chuan uang le te ho po chu lindo ka te omna chuan a ron thleng ve ngala chutiang huna po alo lain cultivate ngama wang chuan lindo ka chu a thuai an ti hleya thange an tumani ma se yan a khan ma lo dingin lindo ka chu lo ven himatum ve ya uang le chuan om son turin ti ma se yan a chu kal son du lo wangin uang le chuan a be tran ngala ma se chuti lai tak chuan lightning power chak tak hi ron chuakin dynasty dang pathum te choron deng mi mi a lintong khain cultivate lo ling thei lo ni ya tuna chuan first nirvana face sakai ve reng to ni an cultivate chak ema wang chuan wang le te po chuan makan ti hle ya ma sen lama chuan first nirvana face kai to pathum lai an oma wangin lintong chuan changna chan san nei an kha chuang lo wa an be tran hal bu Masian be na te chu olsam takin alo dang vek theya amalte te ya an be ya an he theilo wangin uang lia chuan a rola an be ngai thua seya chen ko le he jo po chuan thopui ve ngal ma se lindo ka chuan ala hlo mel hleya ada hong suppressing finger move the universe technique chu lo mang ve ngalani first nirvana face kai to ve tho pathum chu tang ho ma se lindonga attack chu chak ema wangin an lo dang zo chuang lowa nirvana river a chuna nem tlata vekani an ho te ho in lindonga chak zian lo mu chuan man mota kinan ta chengala lindonga technique man chu achak ema wangin chu mun chu chim tran ngal pu a chen teo chuan lindonga chu lo lom puin chu mun chu an chu san fata ngai thua soya him takan chu thei nu chuan diwa chuan lindonga le iana chuan ma son na tam tak an charbik thua soya ma sani chuan engma nei ve lo thua soi bu lindonga chuan lo hnemin atak sa nei le theinan
ato plenga be pui ve tur thua soya a cultivation level up le to wang le ancient kian nei to wangin lindo ka te chu an sin khong chu zo chung zom zela man lai mun lui treasure dang tam tak omna lam chu va pan an tuma season 5 cho top ta ni